special force so chuan helpol bein an zinga chuan silai kap thiam bik logan atel ve a helpol ho chu lu chuain amal te te in ada thangau ngau mai an ho tu pa chu manin anau pakhat chuan ron chan atuma logan chuan an ho tu pa le anau chu kap hlumin a ngonga an kap hliam ve bok ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u logan le afapa bili chu sapelin an ramwaka an ma a sakhi chu logan chuan afapa ka tir an tuma bili chuan akadu lo thu soin tharum tho chi vak ani lova apa chuan ramwachal ni tir tumma sela bili hi apa lutuk big lo logan chuan sakhi chu kapin asa chu eyatan an siama pa fa a ramwak an ni awangin logan chuan afapa chu engkim zirtir atuma afapa chu mani in ring tok tak ani theinan cher chua atumbok logan chuan afapa chu chemte man dan zirtirin bili chuan athiam lo viau maya akut chu zai thi palin apa hna chuan in lama ho adu to thu an hrila apa chemte chu kengin ram hnuai chu an fanga chinghen do te mu in bili chuan duat takin an chula abulloka chuan apuiron kalin bili chu beitumin aron pana bili chuan lo en rengin apa chuan chinghiat chu aron ka phlum ta ani an pa fa chuan an in lampanin an ho a in chu thlengin logan anu pui lisai chuan bili chu an bol faya an ramwa chungchang vel zotin bili po chuan nuam ati thu in achanga apa anga mi rorum le hoisen takni adu ve thu soin anu chuan akal sana apasal nen chuan in komin an fapahni na tur lisai hian apai ve mek bok pasal sipai rorum zet aneya wangin lisai kha aphang thin viau maya an pa chu ral rama aboral mayang ti a hlau ve hle atuk zing ania logan chu zing ma taka thovin afapa nen chuan eirong an bola logan hian afahming ko bili hi aduatin puitling taka cher chu atumbok logan chuan anaute chu silai ka zirtirin silai kap thiam bik ania anaute pon athu chu oi viovin logan chuan ralrama damkho chua dan chu a theih ang to ka zirtirin anaute pon an ho tu pa thu chu an oi ve hle anaute chu training in anin soizoya logan chuan lo thlir ve rengin an senior Johnny chuan aron koma logan chu sniper a hmu to zinga thaber ani thu hrilin Johnny le logan hi thian thatak an ni bok lisai chuan an fapa bili school bank chu lamin anin lampanin an ho a raipur ani awangin motor po akhal chakngam lo lungmuang taka an in lam an pan lai chuan rui chunga motor khal pakhat hian an motor chu ron su in lisai tenu fa chu an hliam na viau maya an nu fa chuan damdo in lama phurngal ni in an mani sutu ero analu tuklova lisai chu adam chu arin omlo bok logan chuan anu puile fa pache chual thu chu lo hria in rang takin damdo in lam apan ngal vata anu puirai puar chu ngai tua viawin ngai tua na fim po apu theilo damdo in chu thlengin anu pui chu a hmu an lo phal lova lisai le afapa chuan thisen an lo nem ema wangin thisen pek an ngai tur thu doctor chuan alo hrila thisen kolsa an nei lawa wangin logan chuan thisen pek angai dona afapa le anu pui thisen apek ve ve theilawa wangin afapa chu thisen ape a anu pui chuan thisen don tur nei ve lovin aboral zuya logan chuan afapa le anu pui chu chanhim theilovin anu pui thina chu atur ve hle anu pui hliam anat ema wangin thisen pe po ni sela chan ngai na a omlo shim shim logan chuan anu pui thina chu atur viau maya
a thiampa le an senior Johnny chuan lo hnem ve in Logan chu a khongai thlak tak zet Logan chu police an thuron hrilin anu puile afapa chu na kar su tu chu zuruya ni thu aron hrila Logan chu thinrim viawin anu puile afapa chu na motor su tu pa chu Johnny Khan aman saka chu tlangwal rui chunga motor khalching chu athatta ani Logan anu pui thi atrangin kumsari lai aliam ta Logan chuan sipai ani na chu bansanin malle khohar takin anun amanga anu pui chu amitha mutrinin suang tu na rama anu pui thita nen aning kom thrina anu pui chu angai zo theilo Billy po chu rol thar ni ve to in anu thina awangin nun kong diklo azo tran meka thunei tu ten rui lo an man sak fo awangin kota a inlan fowa trumthum lai rui lo an man sak to awangin jat chuan man itok le ani chuan ipa lakata kan la hrangang chenga hom lama kan da to ang cheti in an vawa Logan chuan afapa chu zildu lovin nutel lawa seilian ani awang chuan afapa chu adu du danin a omtir topa Billy po hian sual kong azo pha ani Logan chuan mi hnuaya hna thokin zu le nep noivel chu dorkai ho hne na asem kol thina dor pakhata kalin an bungrua chu an zora dorkai pa chuan engma alak du lo thu hrilin Logan chu ngei om takin alo tong khuma Logan chuan kalsanin akara chuan a in ngai tu avung vunga dorkai pa chuan tongkam atha da ema wangin a in ngai tu thinrima dora chuan kirle in chemte nen chu pa chu awavowa chu dorkai pa po chuan ngai dam lo dilin Logan hi sipai tang threp to ania dorkai pa po chuan a hlau ve hle Logan chu an pu chuan kam khat lakin dorkai pa khan alo heka Logan chu anung chang a moilo ema wangin an pu chuan a hna atangin a ban wang mai Logan chu afapa Billy te school kalna principal chuan mu in afapa school fee tha engemaw zat apek to lo awang chuan an fapa fee peturin an hrila fee an pe theilo ani chuan an fapa chu an school atanga an ban tur thu hrilin Logan chuan hna anei to si lova afapa school fee tur ngai to in aril ru a ha viau maya sum anei miau lo awangin hna azon angai le don ani Logan chuan na tho tur a mu mai lo awangin sipai atran laya an senior le atrian Johnny nen chuan anin bia a Johnny nen chuan in mu na mun tur in hrilin na chungchang soidun an tumbok Johnny chu va mu in Logan chuan angai thin thu an hrila Johnny chu a mailo sorbokin kumthum kalta khan irak rama an omlain bompuaka a in hliama Logan ang thovin sipai chu kumkhat kalta khan lo bansanin Logan chuan hna anei lo awangin afapa school fee abat thu hrilin poisa man an dila Johnny chuan poisa anei big lo thu hrilin misual pol pakhat poisa ruk puya Logan chu alo soma Logan chuan dambo chena thil a tho du lo thuwa changin a thiampa Johnny chu akal santa ani hun na liama nikhat chu Logan te ina chuan Johnny chu aron lenga Logan fapa Billy anen chuan in mu in aning kom ngei ngal viau maya Logan leng po chu ron ho in Johnny chuan na a mu to le to lo an lo zota Logan chuan ala mu lo thuwa changin misual ho rok chu adu ve thu an hrila an thian dun chuan misual pol pakhat sum le pai chu ruk chu an tum don ta ani zanania Logan te thian dun chuan khopuya misual pol ho tu pa chu an roka misual pol ho tu pa poisa chu ruk sak trawin Johnny chu room pakhata aluta misual pol ho tu pa fapa chuan rok an to mek thu police ne na lo reportin Johnny chuan atum lo dovin akapluma in chu chuasan ngalin misual rual nen anin hotran don ni in alang Logan le Johnny chu titi dunin
logana chuan misual pol ho tupa fapa a thana chan chu an zota Johnny a chuan a in thunun theilo thuwa changin a tual thana chuan a hming a soitel velo tur thu an hrila Johnny hi an rilru lama harsana tokin sipai damdoi ina hun rei tak chung en kolto ania ni ma sela thachuak theilovin tharum tho zongin a rilru akal sual ani bermai Billy po chuan school chu kalchun zom ve zelin an skula no pang sual ho chu a koma a thian te chuan ri hlo an du ba ka Billy po chu ri nuam ti chi ani ve a thian sual ho nen chuan Nitin do tho school tlambo thinin an rui thlevel mai thina Billy a kom ngai fal do chuan zan lama an thian te nen an party tur thu hrilin Billy po chu an soma Billy chuan apa adil tur thuwa changin Billy hi no pang nung chang thatak ni thin ma sela anu boral na awangin nun kong dik lo azoa apa la chuan a hau ngai lo awangin a mahun chu a thim ve hle Johnny a chuan logana chu ron mu in logana chuan dora na alo thoka Johnny a chuan apuina amamo thu hrilin an rokpa khan Johnny a chu ring hlelin in mu antuma a fa pakhat tuwa arin hlela wangin Johnny a chu an lo chui zuya anin befel theilo ani chuan anin beile nge angle zanania Billy a chuan apa hne na an thian ho party na a kalve an dila logana chuan lo rem ti in a fapa chu film khur turin a cha zu an in ani po in mani in thunun zo lo khopa rui lo turin an fuya a fapa hian eng po ti tum sela a Sawisel ngai lova logan hian nu tel lova a en kola fapa chu a duatin zil po atum ngai lo Billy te thian ho chu party in a meya pa in an rui suawa Tleirol thisen lum an ni lom awangin nuam anti lom viau maya an hodon chuan an thiampa bredo pa karman to tak chu la chuakin bredo chuan Billy chu khalturin an hrila rui to lama leng chuak an ni awangin an tlan chak ve hle Johnny le misual Paul ho to pa chu in mu in logan chuan ra khada trangin silai nen alo venga thil akal sual ani vai chuan misual ho chu ka hlum vek atum bok Johnny chu in soifel theilovin logan po a ha damta ni ma sela khol dongin a fa pate an accident thu an ron thrila logan chuan a fa pate che chulna chu rang takin apanta ani Logan chuan a fapa le a thian te accident na mun chu thlengin vanei thlak takin an lo him veka bredo pa kar chu changkang viovin che sol thula mihring himna lam atama wangin an him veka bredo chuan Billy atlan chak thu soin an karman ato sia an che sol chana Billy chu mo pu vekin Logan te pa fa an che buai le don ni in alang Billy chuan apa chu ngai dam dilin Logan chuan poiti mi alo turin a fuya a fapa chuan eng harsana po tok se a trampui zel tur thu hrilin a fapa chu a hnema Billy po chuan apa chu thlamun pui ve in pa fa chawa khosa an ni a harsana eng po tok ma sela in tranpui an tum ve zel Logan chuan bredo pa chu mu in a fapa thil ti suala chuan ngai dam adila eng zat po choi ngai se a choi vek tur thu hrilin bredo pa chuan angai dam theilo thu soin police ne na a report thu an hrila Logan chu pa a taka ngain bum atuma akarang changkang tak chu accident palpo ni se company lamin atharin an rule le thina Logan hian a hriat ring lovin bum atum ve bok Johnny chuan Logan chu mu in misual ho kan mu le an tum thu an hrila an tha tak misual ho tu pa fa pa phubalak an du thu hrilin Logan a puina chu an nge na Logan chuan a pui tur thu hrilin ral khada trangin a thiampa chu alo veng le don ani Johnny le misual ho tu te chu in mu in Logan a chuan ral khada trangin alo venga Johnny a tha an tum lai chuan misual ho chu kapin Logan chuan a ka phlum deuh veka Johnny a boina chu chinfel saka in ngain an ho ani
an tha ho ruang chu phum vekin Johnny chuan lawm thu an hrila Logan hian asilai ka thiam lo la theih ngil lovin mituru tak anin kopa misual rual tan po ti vak ngai na an ombik lo Logan a chuan bredo pa chu akara lo changin an faten akar an ti chiat tak chu company lamin athara an thlirsak thu alo hriat ve awang chuan bredo pa chu an vawa bredo pa po chuan lo lau viovin Logan chuan akal sana police ne na alo report po kha sut le in Logan chu a lau tak zet Johnny chu a ina ama te chowin a oma sipai alo tran rep to awangin depression nein a buai viau maya ril rulama harsana nein mipa ngai a phato lo bok Johnny chu misual pol zing aladam om chun chuan ron bei thutin Johnny chuan alo thata Logan chu va mule in bei ala to renga wangin a puina chu an dila ril rulama harsana aneya wangin Johnny chu a buaya Logan nen chuan insual buain Johnny chuan ka atuma ka atum lai chuan Logan a fapa bili chuan aron ka phlum ta ani